World Cup Final khel tour France squad chuan buai ruk na riau haneya an player te hritlang ang dewa wangin andam kim hleihtheih lowa Qatar stadium te chu chhanah an pu deuh ber World Cup champion ilai France hian midfielder le forward ta an rin rol te chu in hliam wangin an chhor thei lowa Qatar an thlen hnuwa po an harsat na hi alare tak theilo semi-final a khan upamen kano le rabiot te chu hritlang ang dewa wangin an chhor thei to lova upamen kano phei chu quarter final atang khan atal boy to ne hritlang tam hun lain World Cup an khela an khelna ram hi alalum ema wangin stadium pasari te chu air condition voneya hei hi andam lo chhana French coach Deschamps chuan apu deuh ber training chu pon lama anei thrina in khel tak ero air condition nuaya ani toa hritlang tam hun lai alo ni bok nen borok vondaina wang hian natna rik chu aleng tam deuh ani ange ateya an team harsat na hi asoi chuak Qatara hian classic ni to ma se chuna khonzawm hi Celsius degree somni pasari velte alane French player hritlang te hi andam tran to niin an coach chuan soitel boka pathiania chuan squad ki ma an khel thei anin beisaya French chau hi World Cup a hritlang awanga tal boyero anilo Switzerland chuan group stage a khan hritlang an kain an player pahni chu an lo khel thei lo ve to bok ani kha Komin World Cup z chu referee te soisel na anasa khop mai Argentina le Netherlands in khel ham tu yellow card war deuh Spanish referee phei chu tournament zo ma in an lo thon ho to a semi-final a Argentina le Croatia in khel trumpo khan referee chuan Croatia hi corner tour apedu lowa a hnu rei lo te a Argentina chuan penalty an hlo chuak le ngala in khel comment tu te chuan penalty tur ani love anti sakliam liam Croatia hian an chaklo hnuwa khan referee an soisel nge ani kha semi-final dang France le Morocco te in khela po khan Morocco an lom theilowa anrama football khai khom tu ber FRMF chuan FIFA hena complain an thelu to niin media te chuan antar lang ve boka an soidanin referee Cesar Ramos Khan Morocco chu Farsafa Khan penalty trum ni apedulova chuta chuan an lungoi theilowane FRMF hian an namza omna le fair taka thilakal theina tur hani chuan complaint thelu hi an hnial lo hrim tian lo soi chiang to nge ni France le Morocco te in khela khan Baufal chu France penalty box chunga atluwa Baufal hi yellow card pek anita dai thunga BBC studio tana commentator Rio Ferdinand chuan Baufal laka khan Theo Hernandez a khan a fall nge ya mundang chuni se fall ha mang penalty ni lo kha engwang nge ka hrelowa fall tuar tu in yellow card a muta dai te kha thilo manglo takani tin soi referee te laka hian lungoi reng anom lo ani bere Portugal player te anan chiam nuwa Argentina lam antrong chuaka atla piangin referee handem boka FIFA hena complaint helu te anom tanok bokane group stage a Canada le Belgium te in khelham tu Zambian referee Zani Sikwe phei khachu engtin nge FIFA hian ala chhorzui thei anti Canada hena soisel hlo takin penalty hapedu lova VAR ron lem lovin offside to manglo tak chu Belgium a choitir boka hepa hi afiam thu ni lo mo hanti lain referee soisel hlo tak tur alo ni ve hrim ti mu chuane ei rukna wanga an threm ngat to khania ebaka hian kumsang ni le sompariata khan Tunisia le Mali te in khel trumin minute somriat pangana red card taphora athutluk na chu VAR en non adu mi alo boka
athil ti dana wang hian African Football Federation chuan an lo suspend to hemi ma hian African Champions League match fixing in nam hnoia pu alo ni to bok Canada kha penalty voi ni pedulova VAR aron du mi alo nen he Zambian referee hian Canada kha aham tlae antive hial bokane Argentina le Netherlands in khela an referee phei ka chuan yellow card hor tamlama record asiam sausawa athonin anthon ho ngal wangwang ani kha Argentina goalkeeper Martinez a phei chuan Netherlands kha engkim ati sak ani bere omzenei mielovin minute som anpek bel phota goal khung tir le kha atum khop mai ati referee te hian group stage match khata dollar sang thum an hloa knockout stage atanga final thleng phei chuan dollar sing khata akai theya World Cup chung hian a ham hnem deuta chuan dollar nuai thum vel ngot antel mandon ani assistant referee te hian group stage khan dollar sang ni le zanga an hlove bokin dollar sanga thlenga hlo chho thei ania fourth official 10 dollar sang ni le zanga bok VAR through 10 dollar sang thum an hloa match khata India poisa chantir phei chuan cheng nuai tel hlo theu ma se an hlo tamang a in soisel na anasat hungani final khel tur dang Argentina chuan Qatar hian in khelen tur fans tirlu hnem atum khop mai Buenos Aires atanga Qatar thlona service pahni asiam belle to an sarkar thlona Airlines Argentina's thlona chu final an luatanga darkar chanveya ticket a full ngal vek to tukin jing khan an thlok chuaka thlona service hnung jok tur zirtom ni zana thlok chuak tur po darkar reilo te hnuwa a full le vek to Argentina khel tur hi India po alar khop mai State Bank of India passbook ron vai lau tok te anomani ome Argentina nampuan zarle SBI passbook hi ainang hle alone final an khelna tur hi Lusail Stadium anidona thale ramro ve tak Qatar hian khelmual leihunan tuiton zathum vel an hmang toa nikhata stadium le training pitch leinatan tuilitar sing khat vel zel mang anganne khovela tuiwan naram Qatara chuan tuya hek du hle ome anrama hian luya ommi alowa ruwa tuipo kum khata centimeter somvel chau andonga chuti lain nipuilai a khel tur anilo hlau zok nipuilai chuni se khel mual le hunan hian tuilitar singa vel tal nikhata angai tura chutane tuyan in dailona phuru tur hian tuifin riat tuyal chu anthlifim thina chu anrin pui berane World Cup la hian tuimamona asane mawangin tuya hian chona lian pui mai antok nge stadium leihuna tur tui ringot po hi antan chuan ngai tua fe ngai alone anram din hun ngai tua hian World Cup thleng turam dangte aya suman mangnem fal nal mai kha a om lo lem love anti saka dollar tluk le ding on zathum don an manna hian investment le tourism anram apuidonem tero chu pathiani zana final an han khel zawanga fia in ala omdon chau zo kane China lama thung chuan COVID-19 in kai ruaina khir tak kha an la kalpui renga World Cup Max Wallo fans an ron lan chuan live atangin an lo pai mi a zel alo ne World Cup hi CCTV channel in an pe chuaka live pa ngai a in second som thumin an pe chuak lai zo ka fans te an ron lana piangin an lo edit ta thrina ramdanga chuan Max Wallovin an leng suaw to ti kha China mi puite mu pui adu vak lo ani ome chuti lain Max Wallo fans ron langte chu a thena pai mai te an lo nei pheng phung thunga fans te khosak dan chu China mi puite hian an haye tina phei chu ani lem chuang lo China hian COVID-19 rikai om lo na ram nian tuma
anin khar khipna rit takawangin norhoi khotte po alo chuak to nei kha mase November le December thla hian rikayan pung chhoviau thunga ramdang pe to lo lama in kaidar ol samjok Omicron variant an machon dona World Cup a Max vualo fans ta chu mutam lem lo ma se an lapung chhoviau turangai anit hungane